Awle, vawikhat chu chhungkaw pakhat hianin chawhmeh atan hianin sangha kha an siam dawn a. Tichuan sangha an han siam tur kha alu bulah khan an an tan a, chuan a mei lam hi a tak thui tak la lak theih tur awmah hian an han tan bawk a. Tichuan an fanu khanin mak kha ti ta deuh hlek a, ka nu nga tinge sangha i siam reng reng hian enga tinge a lu hi sei deuh i tan a, a mei lam hi i peih i paih teuh bawk a, enge chhan le hei hi le ka van hre duh ve aw a ti a nu chuan ka hre lo hei keipawh ka nu in kan naupan lai hianin sangha reng reng hi a hmawr a lu leh a mei hi tan thin a, chuvang chuan ka nu tih dan hi vang khan min zirtir thin dan hi vang khanin ka nu tih dan kha ka en tawn a, chuvang chuanin ka ti ve ta ringawt alawm mawle tia tichuan ahh chu naupang te chu mak a ti deuh hlek a tichuan a pi a nu nu kha zawt tur khan a va kal leh ta a tichuan a pi hnenah chuan ka pi hei ka nu hian sangha siam reng reng hian a lu lam thui tak hi paih a tin a mei lam hi a paih bawk thin a chu chu kan zawt chiang a engvanga paih nge ni tih kha kan zawt chiang a ahh ka nu in a ti thin a a ti a chuvang chuan ka rawn zawt fiah che ni engvangin nge he thil hi ih engvanga paih thin nge ni tih hi ka hre duh ni a ti a tichuan chu ahh Peter chuanin keipawh ka hre bik lo ka nu ina a tih thin dan ka entawn kha nia chuvang chuanin i pi hi old age home ah a awm a hei tar enkawlna hmunah hian a awm a A beng hriatna te la tha khawp mai mah la chak tha khawp mai va zawt chhin teh ang. Enge chhan ni teh reng in zawt chhin teh ang a ti a. Tichuan an sangha kat dan hriat tum khan a pi tar chawmna ina awm khan va pan ta a pi nu nih chu. Tichuan tar chawmna inah khan an va kal ta a pi hnenah chuan ka pi hei ah kan chhungkua ho kan thla ho reng reng hian sangha kan siam hianin a lu hi thui tak kan paih a mei lam kan paih bawk a hei hi Enge a chhan kan hre duh a, enge kan paih chhan kan hre si lo va tih a pi chu nui ta var var mai a, a nui ta hawk mai a pi chu. Tichuan, E ni maw, ka lo hrilh chiang lo che u ni. Hmanah khanin sangha kan siam dawn hian sangha kan siamna kan kan bel, kan thir bel a kha a lian lo lutuk a, chuvang chuan sangha kha a pum khan a kan theih si lo, ui chung chung khan sangha lu lam leh a mei lam kha ka paih ta thin a, chuvang mai mai chu lo an ti a, an chhungkua chu an nuih kha za ang reng khawp mai a. Awle, kha mite chhungkuang kha Mizo Kristian te hi tam tak kan awm a ni. Ngatinge kan tih chuan kan tih chhan ngaihtuah miah lo maw? Engvai nge hei kan tih He thil hi a tul kher em tih ngaihtuah miah lo a, a hniak tam lam lam zu hi kan tam em em mai a ni. Hei, September thla kan kai leh tep tawh a, August thla a nia. September thla chuan Mizorama kohhran hrang hrang naupang ten inkhawmpui an nei leh dawn a. Tichuan, inkhawmpui an nei leh dawn a, nu ho ten an tu fate, an tu leh an fate eng nge ni, inkhawmpui thawmhnaw ngaihtuah an buai leh suau suau dawn a. He inkhawmpui kawr maw inkhawmpui thawmhnaw an ṭhui thar hian kha inkhawmpui thawmhnaw an ṭhui thar ngawr ngawr kha ka va sawisel a ni miah hran lo. Amaherawh chu inkhawmpui thawmhnaw nei ngei ngei tura kan inngai ta te hi enge chhan eng aw tih kan ngaihtuah ngai em tih hi ka ngaihtuah ṭhin a. A bul ber chu min an tih vang an tih vang chauh hi ni. Tu emaw in a tih avang khan tih ngei ngei turah kan ngai a, chuvang chuan nei lo chung chung pawhin sum leh pai nei lo, rethei bak ber te te pawhin inkhawmpui thawmhnaw neih vek kan tum ta. Fa enkawl thiam ber pa chu ka ni miah lo, mahse ka fate hi ah Christmas thawmhnaw hi leisak ka tum lem lo a, Christmas thawmhnaw hi kan leisak ngai lem lo a, an mamawh hunah kan lei mai thin a. Kum tawpah hianin hei vai ho Diwali hun lai thawmhnaw sale a tam thin a, heti hun lai hianin a theih hram chuan kan inlei zo thin a, Christmas laia Christmas thawmhnaw han neih hi ka duh lo ngati nge kan khaw Mizo naupang zawng zawngin a Christmas thawmhnaw thar neih kan tum vek ta te hi tha hi ka ti lo em em mai ni. Awle, thawmhnaw thar neih ngawr ngawr te inkhawmpui thawmhnaw neih te kha aah ka va sawisel a ni lo ka tih tawh a, Christmas thawmhnaw thar neih te pawh ka la sawisel a ni lo. Amaherawh chu kan tih chhan leh kan tih Kha engvang nge tih ngaihtuah miah lo ni ngei ngei tura kan han ngai leh tlin lo chung chung pawh thil tam tak kan han ti ta hi inngaihtuah ngun hi a tul ta hle in ka hria a ni. Ka sawi tak ang khan Awle, chumi hma chuan ka sawi thui zel hmain Galatia bung khat chang sawm thu hi chhiar lawk ka duh a. Galatia bung khat chang sawmah khanin ti hian a ti a, Mihring tih lawm nge ka tum? Pathian tih lawm? Mi zinga tlak lum tum ka ni em ni? Ni ila Krista bawih ka ni lo vang a ti. Mihring tih lawm tum nge ka nih? Pathian tih lawm? Awle, hei kan naupan lai chuanin ni he ni heltute hi planet an ti ta. Planet hrang hrang awm zingah khan planet te tak te pakhat a awm a, chu chu scientist te khanin planet a ni tih kha an pawm lo a, tun hnuai chuan planet zing an chhiar tel ta lo, chu chu Plato kan tih Pluto, maw then chuan Pluto te an ti, Plato kan tih kha a nia. He planet hi te khawp mai a. Mahse scientist te chuan ni hel, ni hi a hel mumal loin kan hria, ni heltu mumal taka ni heltu ni loin an hriat avang khan planet zing atang khan an paih ta, planet zing an telh ta lo a ni. Mahse he Plato hi ngaihsan awm deuhna a nei a, scientist ten ah planet a ni an ti emaw ti lo emaw kha a ngai pawimawh lo reng reng. Tun hnuah hian an han zir chian leh hian rinawm tak khan ni hi a la hel tlak tlak hian an hre leh hnuhnawh tlat mai ni. Khawvel mithiam te chuan a planet a ni lo an ti a. Mahse ni chuan tih dan ngai reng khan ni kha lo la hel tauh tauh mai ni. Mizo Kristian tam tak te hian Isua Krista hnung kan zui avanga kan tih ni lo. Mihring tih lawm kan tuh avang kan tum avanga kan tih te, mihring tih lawm kan tum avanga ngei ngei ngai kan tih kan Kristian nunah hian a va tam ta em tih hi kan hria em aw tih i ngaihtuah teh u tih hi ni ka sawi duh chu ni. Awle, chawlhniah kan han inkhawm a, thawmhnaw thar neih ngei ngei kan tum a, biakinah kan kal a, maw pulpit Sut neih ngei ngei kan tum a, kan nei phak leh phak loh kan ngaihtuah lo a. Pathian hmaah hian kan neih tha ber kan pek mawi theih ang bera inchei chu a tha e, kha ka la sawisel a ni miah lo. Amaherawh chu kan inkhawmna hmunah thawmhnaw ina min tibuai ta lutuk te hi zahah kan la dawn nge a zahthlak zia kan ngaihtuah nge. A nihna takah chuan biakina kan incheina tam ber chu Pathian tihlawm tumna leh Pathian chawimawi tumna aiin Kan thenawmnu in mawi min ti se, ka thiannu in mawi min ti se, ka thianpa in mawi min ti se tih vang mai mai hi ni. A chang hi chuan ka ti thin a, t-shirt nen chauh a biakin a inkhawm te hi ka chak rum rum thin. Amaherawhchu chu tirhkoh pawl ana keimah avanga mi an chak lo phah ai chuan a tih ang deuh khan maw mi mitmei ven hram hram kha chu ka la duh. Chutih rual chuan u chuak lutuk kan incheina te, kan Kristiana hau tak ta lutuk te hi chu maw Pathian tih lawm tumna a ni lo. Galatia khan a ziak kha, Pathian tih lawm tum nge ka nih? Mihring tih lawm tum. Pathian tih lawm tum ni lai Krista bawi ka ni lovang a ti. Hawh u, Kristian kan nihna anga kan thil tih tam ber hi Pathian chawimawina tura ti nge kan nih? Mihring ten min fak se, min chawimawi se tih vanga ti kan nih tih hi i inzawt nawn thin teng u. Chutih hunah chuan Krista bawi kan ni tak tak thei ang. Thil reng reng hi a kain chin a sawisel ngawt theih lo ni. Incheina thawmhnaw te ka la sawisel ngawt lo ka tih tawh kha. Ngati nge Pathian vanga Pathian ropuina duh leh Pathian chawimawina duh tak tak thinlung atang chuan a pawi lo. Amaherawh chu ngati nge nei lo chung chung te, harsa chung chung pawh kan incheina kan chawlhna incheina te a san tak em em kan tih chuan midang mitmei kan vang kan ven avang leh mihring tih lawm kan tum avang mai mai hi ni. Kha kha Lalpan a pawm lo, chutiang ni ta sela Krista bawih ka ni lo ang, tirhkoh Paula na tih kha. Chuvang chuan Krista bawih ni tak tak tur chuan kan thil tih chhan te hi Isua Krista vang a ni a ngai ni. Thuhriltu atanga thawhlawm khawntu thleng hian he thangah hian kan awk thei vek a ni. Thuhriltu tam tak te hi thu kan hrilh hian Thu hril, thu kan hril hian Lalpan ropuina chang se kan tih aiin ka thusawi hi min tha ti se tih duhna thinlung kan nei lian zawk mah awm e a tawrh. Mahse Krista chanchin tha a nihna ang taka Bible puang chhuaka Pathian ropuina tur leh midang ten Krista an hmuh theihna tura puang chhuaktu nih kha Bible-a Pathianin min zirtirna a dah lo puan chhuah chu ni. Chutiang bawk chuan thawhlawm khawntu, aw, inkhawm tantu, Zai kan za vai mai hian haw u, kan thil tih chhan hi i awn i han en nawn leh teh ang u, Krista vanga ti nge ka nih, kan mihring puite vang tih hi. Kan mihringpuite mit mai kan ven avanga mihring fa a bikin ka sawi tawh ang khan Zofa Kristian te kan retheih zia leh kan nun a chep zia hi kan ngaihtuah ngai em? Kan ngaihtuahna ang tak pawn kan nung ngam lo a, ngatinge mi in min sawisel kan hlau a, mi in ti tha lo min tih kan hlau a, mi mit mei ven loh tawp tur ka ti chuang lo, amaherawh chu Isua Krista kan zuina kawnga tangkai miah si lo, mahse midang ten min sawisel kan hlauh avang te, midang ten min hmusit ang tih kan hlauh avang te, kan thil tih tam ber hi kan sum leh pai nen pawh inmil lo te a ni. Tin, kan nun kan hman reng reng pawh hi a chang chuan hrehawm takin hun kan hmang a ni. Tih loh theih si loh, tih kan chak reng reng loh leh kan nin em em te hi kan mihring puite mitmei kan ven lutuk avangin kan han ti a. Chutah tak chuan lemchang nunah kan lut ta a, Krista reng reng kha kan ngaihsak tawh lo reng reng a ni. Krista ngaihtuah chunga kan mihring puite mitmei ven te kha chu a la tha awm e. Amaherawhchu Krista mitmei vena leh Isua Krista ina Enge a ngaihtuah ang, engtin nge a ngaih ang tih ngaihtuah miah si lo a, mihring, kan mihringpuite mit mei ven avanga kan tih tam ber hi chu vana hruai luh tlak, vana ken luh tlak loh thil a la ni dawn a ni. Chuvang chuan, hawh u, i harh thar leh teh ang u, i thil tih lai mek kha chhut la. Chu ka sawi tawh ang khan naupang inkhawmpui pawh lo thleng dawn ka ti kha, nei lo chung chungin naupang inkhawmpui tur thawmhnaw thar neih tum te kha Krista hian a pawm kher lo vang. Tin, i fate khatah khan thil tul lovah i hnuk lut a, an thlah te thlengin a chin a sangha an sangha siam dawn an kat te zel ang khan an thlah te leh zel thleng khan inkhawmpui thawmhnaw neih zel khan tum dawn a, an rethei emaw an hausa emaw a tul emaw tul lo emaw chutiang bawk chuan a ni. Thil dangah pawh ni tho, zai pawl te, kan thalai pawl te, kan pavalai pawl te, Nu ho maw? Kan thil tih tam tak hi Krista chawimawina tur a ni lo reng reng. Krista chawimawina tura thil kan tih hi chu hote pawh ni se Lalpa hian a pawm thin a ni. Nimahsela chutiang ni lo, kan mihring puite tih lawm kan tum avanga thil kan tih tam ber hi chu Lalpan a pawm dawn lo reng reng. Chuvang chuan ka sawi tawh ang khan thuhriltu, pastor rawngbawltu, upa kan vai mai hian Thawhlawm khawntu, biak in tifaitu kan za vai mai hian he thangah hian kan awk thei vek ka tih tawh kha. Chuvang chuan haw u. Ngun deuhin ngaihtuah ila, Pathian hnenah tawngtaiin dilin haw u. Pathian rawn thin ila, Lalpa, heng hi ka tana tha em? Tiin haw u Pathian hi i rawn thin teh ang u. Lalpa chuan inrawlh duh lohna tur khawpa thil te nau tih pakhat mah nei lo. Chuan kan nunah hian a inrawlh duh a, Krista hi haw u, i zawng thar leh teh ang u, kan niti nunah hian i zawng thar leh teh ang u tih hi tukina kan aah Pathian kan biakna a eng nge ni ka rawn tarlan tel duh chu ni. Heti lai Galatia mi pawk kha a ngai pawk kha ka chhiar nawn leh duh ni. A pawimawh lutuk a he thu hi ka sawi tak ang khan. Mihring tih lawm nge ka tum? Pathian tih lawm? Mi zinga tlak tlum tum ka ni em? Ni ila Krista bawi ka ni lovang. Hei tak hi lawm Kohhranah pawh ni tho. Ka sawi tawh ang khan rawngbawltute zingah pawh a ni tho ka tih tawh kha. Tute emaw laka tlak tlum tumna hi chu a tlo lo. Tute emaw in tha min ti se, tute emaw in thawk tha min ti se, tu emaw hian min fak se tih duhna ram hi chu maw Krista thlarau nena inmil ve tawh lo. Chu ai chuan ka sawi tak ang khan ngun deuhin ngaihtuah ila, hei hi ka mi ka tih hian Krista a chawi mawi em? Hei hian Krista, hei hian Krista a chawi mawi ang em? Krista hming chu a ropui ang em? Rawngbawltuten report kan pek reng reng hian ka ngaihmawh deuh mai pakhat chu mihring nge kan inchawimawi tih hi ni. Tirhkohte thil tih ah te maw chanchin tha ah te pawh khan hmuh kan nei a ni. Isua Krista in a zirtir te Judai ram vela a tirh chhuah khan rawngbâwl tura an tirh an rawn haw khan hlim takin an rawngbâwlna report an han sawi a, Pathian an chawi mawi ta an ti a ni. Kan rawngbâwlna report te, kan rawngbâwlna rah chhuah te hian mihring chawimawina nge a rawn rah chhuah a Pathian chawimawina tih te pawh hi i ngaihtuah tel teh ang u. Tin chutiang bawk chuan Kohhran chhungah pawh hian mihring inchawimawina thil a tam tawh reng reng chuan thlarau a thawveng thei lo a, thlarau hi a zalen thei lo va, chu hmunah chuan thlarau a leng thei lo. Mahse, mihringina kan ropui duhna zawng zawng kan dah thlak a, mihring chuan ropui duhna kan nei vek lo, mahse chu chu kan dah thlak lui a ngai a, chumi chu kan dah thlak ngam a, Krista hnenah ropuina kan pek ngam chiah hian. Pathian thlarau a lo la zalen a, chu kohhran chu kohhran nuam a lo ni ta a ni. Vawikhat chu Billy Graham-a thusawi hi ka ngaithla a, tha ka ti em em mai chu, Run away, tlan chhe rawh, tinge tih kohhranah Krista aia ropui zawk a awm tawh reng chuan kha kohhran ka tlan chhiat san rawh a ti. Kohhranah Krista hming aia ropui thil a awm tawh reng chuan kha kohhran kha tlan chhiat san rawh, i ti sual lovang a ti. Chuvang chuan Krista aia ropui zawk kohhran te a lo awm em? Krista aia ropui zawk rawngbawltute kan lo awm em? Krista aia dah ropui zawk khawvel thil te kan lo nei em? Chu chu milem biakna a ni. Milem be suh a tih khan heti a hranpa milem hma kun ngawih ngawih a ni lo. Krista aia kan dah pawimawh zawng zawng hi milem biakna thil vek a ni. Chuvang chuan Isua Krista ai khan i khawvel ro hlu ro sum te kha i lo dah pawimawh em? Isua Krista ai khan i ngaihzawng pa, i ngaihzawng nu kha i lo dah pawimawh em? Isua Krista ai khan he khawvel thila mite fak hlawhna kha i lo dah pawimawh zawk em? Kha kha chu maw a ral vek dawn. Leiah anni chuan an lawmman an hmu zo tawh asin, an tih te zingah kan tel ang tih hi hlauhawm a ni. Aw, khang mi kan nih chuan vanah lawmman kan nei ve dawn lo. Chuvang chuan leia lawmman hmu zotu ni loin vana lawmman khawltu Kristian nih vek i tum ang u. Lalpan mal min sawm vek rawh se. Amen.